in zing hi me ni som pali ninga ni zing kar ania hei kan omna hmun hi khozol dar ngon veng tuikhur kan ti helai khur lai kan tia tun hen hei kan vc ten helai tuikhur hi siam that tuma man lambek hei je cbn lai jawa hmun ma te hi tun ma tuikhur om to sa ani ya kan khuta khoi tu te hen chei bol zela du thu sam lo zela wang te le a hmun ma te an chep dik to wangin hi aya thazok zau zok a siam tumin ma an la mek ani ei tukin jiang hian jcb na hmun ma ten lai tana te chen phalak mek ani helai hi hei siam that to alo ni a heng te pawh hi ma chuan khur tuikhur te tak te ni a hmun ma te pawh nuam lo deuh kha ni hei tuna chuan tuikhur nuam tak alo ni ta a hmun ma te heng te pawh zawl ta duai mai a hmun nuam khop mai a tiang deuh chuan tuna mi te pawh saw siam tum mek ani ti te kha kan soi du ani kan soi tong khan helai tuikhur hi kan siam that tu an chu ni ya a tuikhur te pawh hi hei an hmu hian a zim khop mai a te a tin am tawp em boka
hei hi ang khutlang phoi tu ten min sim sak don ani ya son apia son tuikhur pakhat kan hmu tong khan om boka chu kan VC kalta te pon min sim sak to nu kha ni ya sun helai ne dai ain kalpo na lai hi sang de lek wangin tun a hian hian ti niam de don tlemin a zong zong chuan a thelo JCB chet vel na a chep em awang hian son salamtang son ron nor niam lenga hei hi ti hian a chung hi kan slap anga chuan a khur hi fit som pahni bor vel som pathum vel a sein kan han ti thuianga awang zong hi fit nga fit du vel talhin mo kan han zau lenga chu tiang tu chuan kan han ro man don ani tuikhur nuam tak ani dona a bul vel te po hei a chep zual pui te kan han he ka pangte chuan a suat te po te hian suk na nuam tak le ai bual na te tui te po ning tui choi te po ning chu chu tiang atan chuan nuam takin kan siam don ani ti kha kan soi du ani a chuan a thlang lampang hi nimal huan ram te ni to wangin le vung han pai te mo ten ka rem chi alawa e sa hadil te oma i huan thai te oma wangin le vung han pai te hi rem chang lawa chuan so lama son andor phi zela so lama son a pai phi ani tuikhur chu hei kan han thiat tana tui te kan han pai a chuan a bul vel he tu phop maya hende hi simin gan chu zol vek don ani poni se tui hi kan han pai chuak vek phot dona chuan a bang te so kan han thiat anga bul tangin thatakin kan tan doni chuan ban te kan han phun anga abang te kan han thiat zowa hei tui te kan han paia chuan a chhuat dur a chhun ngai don ta lai leivung te pawh hi han pai then le ngai don ani so lai a pi abang so kan han thiat le bawk anga thiat treuh tawh mai hi han thiat zo trepe helai a hmalam chuata leivung hi a chha deuh wangin ti hian kan han la chhuak le dona chuan a tuikhur chuat milang hian kan chung thale don ani hian JCB na leivung an pai zo hian heng kan lung noi ho hi bol dara kan han bom lenga chumi chunga chuan simin rora balu kan chom polanga kan chung le don ani Tuikhur a chhuat borda sa te JCB in kan han tira khop maya kum chu khuan simin rora balu te kan chom polanga chhuat te kan chom don ani
วดตัวมันสูงจันโดนะซีเมนต์มันสกจันโดนะให้สมัยเตะหูจิตเตะสมเตะหูอันนั้นทลายบุกะเป็นยันสูงกันสูงเทเจนที่กันสูงโดนะนี่ชวดที่อันนี้เทรนตัวนี้ให้เป็นอะไรโลเวียอะไรมันไต่มาครบมาหมดที่เรียลเทียร์ตัวฟิล์มมารันถกชั่วกันเนี่ยอามาเฮต่างว่าจะเรียอามากิมเตียอุกิมเตียโอ้ยรับรองเลยนะตัวปานิคานโม่บายเที่ยวเดี๋ยวพัดรู้เลยไอ้นี่ดูนี่โอ้คนละที่เห็นอันกัลโดนรัลน่ะโถน่ะโปที่เห็นให้ชวดตัวกันสูงสูงเนี่ยมันนะส่วนตั้งเฮียนบังเตบันเตรวงอ้ามกันดินสูงต่อโดนนี่วันนี้ตั้งส่วนกันวิดีโอตัวกันดูตัวเลยเพราะทั้งกันเสียมดันตัวกันรอนที่นั่งเจอโดนนี่ยังปุ่นเสียดูตัวเพราะทั้งโอ้มองชาก็กูเลย